Hello, Zofa Journal thlirtu nu leh pa u leh nau Mizo fate ram tin hmun tin atangin helai kan channel lo thlirtu te in zavaiin chibei kan buk cheu a ni. Hei tun tumah hianin MSU FIR chungchang leh helai Mizoram YouTuber Jimmy Ngaia dawt nasa takin a tlang aupuina zawnah hianin thil tha lo tam tak awm thei dawn niin ka hria a. Chumi chungchangah chuanin mi tam tak chuanin ka chanchin te min lo zawt a, min lo ngaihtuahtu tam tak te an awm a, ka lawm tak zet a. Tunah hianin Mizo Burma hnam buaina avangin Mizoram hi a kangkai thei a ni. Chumi kangkai tir theitu chu Mizoram mi leh sa te bawk an ni. Hei hi kan hriat a ngai a. Mizoramah hnam chibil buaina a awm lo tak nan chu hnam chibil buaina awm thei tur chuan Mizoram NGO hmalakna inthliarna nei mi emaw Mimal dawt sawi ching lutuk youtuber te avang te pawh hianin a awm thei ni. Jimmy Ngaia hi tlangram Hualngo ram zalenna atan hianin engmah thawh a nei lo va. Hei hianin Hualngo ram chhung a hmangaih lo hle a ni tih hi kan hriat tlang a ngai a. Chutichuanin Chinland ram zalenna atan hian engmah hmalakna mumal Thathawh a nei lova Chinren ram a hmangaih lo a ni tih hi ram chhung mipuite ngaihdan bur a ni. Chuvangin, hmangaihna aw ni lo na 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 chu a thusawi re rengah dawt thu pawh a tam hle mai a, fakna ai dawt thu a tam hle bawk a ni. May ni 22 HPOCDA Phualngo ram ten ruihhlo hawng 427 leh mum tam tak an man a. May ni 22 ah chungtianga an man kan han tlang zarh khanin tuna Jimmy Ngaia hi Tiau lamah a rawn zin phei a ni May thla khan. Chutichuanin hengtiang ang HPOCD a Phualngo ramina ruihhlo Mizorama lut tur tam tak a man hi engmah fakna ang te emaw tlang zarh sakna ang te emaw engmah a nei ngai lo a ni. Chutichuanin May thla khanin ruihhlo hman thla thla tawp lam khan ruihhlo an man a, thla tawp lam vek khanin a rawn kal a. A rawn kal zawk a, lehlam a kai a, Hualngo ram sipai te kha a rawn sawi sial ta chiam a ni. Mak ka ti khawp mai a, fakna pawh nei miah lo khan. Chin ram buaina leh thil awmzia sawi fiah thei tura thusawi tur chuan Chin ram chhungah nula rim anga reilote va cham zawk khual zin zawk ang a ni miah lo. A kum tel hma la tu emaw chuan a thla tela inzir chiang a ngai a ni. Chumi hnu chiah sawi tur sawi sawi awm chin kha thil a awm. Chu chu Jimmy Ngaia hian HPOCDF Hualngo ram hi a sawi dawn hian vawi khat tel a kawm ngai em? An hruaitu lu te a interview in a kawm ngai em? Kum engzah nge thla engzah nge hetah zirna a neih chian? Tih hi a ni. A rawn sawisel par par a, Ṭiau ah hian riah te chhiah lak chu awm tak meuh mai. Chhiah hi chung tiang a na pawh a ni lo. Kuhva dawr, heng tiang ang dawr pangai te hi engmah chhiah a awm ngai lo. A awm awm pawn ka hre lo, ka zir nasa a ni. Ṭiau leh rih velah zu dawr awm. Zu dawr neitu hi a tam zawk hi chu hnam dang kawl ho kan ti thei ang. Chulai tangin tax chu a awm ngei a. Chu tax pawh chu khawtlang mipuite hruaitutena an hriatpui thlap thil a ni. Chu budget chu HPOCD-a Phualngo ram chuan damdawi in manah te an hmang a. Chu damdawi inah chuanin thla khatah damlo 2000 3000 a ni. Mizoram atangin sang tel inenna man a thlawn. Thil tam tak a thlawn a awm. Chuti chung chuanin khawl ang chi te mamawh chi hrang hrang tam tak a awm a, chu pawh a inphuhruk zo lo a ni. Chung tiang ang dam lo pakhat pawh Jimmy-a hian a buaipui thei em mi? Chuti chuan hemi tax hi a tam tak hi hemi sumdawng piah lamah zu dawr ang beer dawr ang te kha tax an lo la ta a. A unaute zu dawr nei an awm nge? A thiante zu dawr nei an awm nge? Heti em em a rawn sawisel ta vak kha mak ka tia. Khami chungchangah pawh Helaia a village local council hruaitu Tiau khawtlang president hruaitute a be ngai em kha thu sawi hma khan? Thil kalphung pawh a be ngai em? A pawng a puiin a rawn sawi sel vak a, Mizoram a ti hmingchhe thei a ni tih hi ka sawi duh a. Tun anga unau inkahna a awm a, pawi kan ti tak zet a. Chumi inkara boruak Rilru nat kara a duh duh a rawn sawi, dawt tawm hlawm a rawn sawi tam lutuk kha a thusawiah khan engmah finfiahna a awm si lo tihna laiah kha a hrilhhaih thlak hle ka ti a. Chutichuanin a thusawiah hianin react tur tam tak ka nei a, pawi auh tur tam tak pawh a awm bawk a, kan pawi auh seng lo ang a, chung zingah chuanin thusawi duh ka nei a. CDF Hualngo ram hian a Burma pum huap zalenna tur hian an lo sual lem lo a nih hmel ta riau a ni. Khatianga an Hualngo ram chhunga sipai, Burma sipai an awm tawh loh hnu khan Interim Government ang deuha function in theih ang angin department te an han ran chho a, thil tha tak pawh a ni tho. Amarawh chu Burma sipai han kah tuma Min Aung Hlaing leh a pawl te han do tupna em em kha an area chhunga buaina an rawn siam lo, an rawn luh lo, an rawn kah loh phei chuanin an tum tawh lem lo a ni. Kha Mizoram youtuber pakhat sawi atan chuanin a serious lutuk a ni. Mizoram leh Burma chu ram hrang hlak a ni. Manipur leh Mizoram chu ram khat a cheng al a nia. He thilah pawh hianin Hemi rih leh Ṭiau Hualngo ram a zalen hi 2023 a ni a. 2024, 2025 Thantlang hmun hrang hrangah sipai 50, 40 sipai tam tak a battalion battalion in HPOCD a Hualngo riam sipai a thawn chhuak a ni. Tai ngen lakna ah te maw Matupi hetah Mindat Khing tiang ang lai len phi tawn zang khawpui lakna te sipai tam tak a tir a, sipai tam tak pawh an in chan ve a ni. Hualngo ram chuan Burma pum tan a sual lo a niang a tih ringawt te kha thil tawngkam fimkhur tur serious thil lutuk a tawngkam thlah dah lutuk a duh duh kha a rawn sawi pawng pawng a. Khang te kha thil mawi lo U leh nau rilru nat laia tawngkam hman loh awm chin tam tak hi a rawn hmang a. Dawt mu hlawm hlak mi chanchin kan sawi dawn chuan kan kawm nasat a ngai ni. Tunah CNDF te Chin Brother hruaitu tam tak te kan lo interview kan lo kawm thin. Chung tiang chen Chinleng Council lam pawh ka inkawm thin. An thil tum an policy hi kan hriatpui. An sawi min hrilh kan hriatpui. Mahse tun hnua news kan kan thusawi reh reh chu thil thleng mek news thil a ni tihna lai zawna kha ka sawi duh a. A ni in a rawn sawi chu policy til kalphung a nia, chutah pawh a dik lo ang zawng hlirin a rawn sawi a. Amah hianin tam tak hi ringhlelh thil hi a awm em mi aw? Engvai nge Hualngo ram chungah hian vuihvaina tur hlir hi a neih tihna lai zawna hi Ngaih i ruatna tam tak hi awm ve thei tlat mai ni. July ninga Sunday kha niin ka hria a, khatah khanin an thu chhuah chuanin mipuite him zawk nan, mipuite thlavang hauhna him zawkna tur ngaihtuah avangin kan inhnuk dawk ri ni an ti. Ka sawi tawp mai ang kei chu, kan Mizo tawng hmanpuite an ni tho na a, Mahse kei chu ka awih lo hrim hrim kha kha ka ring lo bur. Mipui te sahimna hi ngaihtuah ni se lang chuan e, an in kap lo hrim hrim ang khawchhungah khan inkahna tur khawp kharin thu leh hla pawn nei lovang. Mipui te hi an ngaihtuah tak tak lo. An first priority hi a ni lo tih hi kei chu ka Kha chiang lutuk. a tawngkam maw? Burma mi pawh a ni lo a, engmah Burma mi tel chu ni se ka hrethiam. Mahse, tawngkam a rawn thlah dah lutuk leh deuh sawh tak tawngkam kha thil tha lo tak a ni. Khami ni July ni nga inkah ni khanin vawi tam kei pawn ka sawi, Zonet media thlengin an rawn puang a ni. July ni nga tlai lamah inremna a awm dawn a, dawhkan pakhat chungah maw thusawina hun inbiakna a awm dawn a tiin inremna thu sawi turin thu a awm vek tawh. Chutah chuanin mipui a tam zawk pawhin kan lo hria ang a, kan ngaihdanah chuanin July ni nga kha chu tumahin an inkap ang, an inrun ang tih kha tumahin kan ring lo vek ang. July nili zanah khan news kha puan a ni a, keini pawhin kan puang a ni. Chutichuan, inremna ni July ni nga ah an rawn run tak kha loh theih loin inkahna a awm a ni. Mipui him zawk nan an han bek kha ka awih lo lutuk a tia. A ngaihdan mumal lo tak kha a sawi tam a ni. Khami July ninga HPOCDF Hualngo ram sipai te kha mipui CNDF in an han man a, tikhanin an han khung khawm a, Tiau leh Rih Sukula te Biakinn ah te an han dah khawm khanin an han kah zel khan mipui kha an na thei tlat a ni. Mipui ina an tuar thei tlat avang khan indona kha a la zo lo a, an inhnuk dawk hrih a ni. Mipui him nan a ni. Chutah HPOC Diak Hualngo ram sipai te kha tumah an inselen dar re re lo. Tiau leh Rih pawn lamah an la ding tlar thup a ni. Inkap chhunzawm thei an ni, silai mu pawh an la nei tam. Mahse mipui him zawk nan an la nauh biak chauh a ni. A tukah inkahna a awm lo vem mi? A tuk leh inkahna a awm lo vem mi? Inkahna kha July ni 11 thleng pawh khan inkahna la awm a ni. A inselen dar re re lo. Mipui tiau leh rian awm tawh lo chin khan an inkap kha a chawl lo re re, an la inkap chhunzawm a ni. Kan hre theuh. Khami ni khanin a tawp thlengin aw tiin tumah a inselen dar lo, an la inkap chhunzawm zel thei a ni. Chu chu CNDF pawhin mipui him zawk nan tiin mimit 30 hun an pe a, an page ah pawh an post a, tikhanin raltlan an man ho, biakinn an khungkhawm ho kha a hawng thei thei an hawng tir a hun an pe a ni. Chu kan sawi duh taka chu a thusawiah hian dawt a tam lutuk a, a duh duh a rawn sawi pawng pawng hi thil tha niin ka hre lo a, CNDF pawh a sawi chhe tho. Amaherawh chu lehlam lehlam kan sawi chhiat piah lamah hianin a finfiahna pawh nei lo duh duh sawi awmna laiah hian thil ti awm chi loh hi tam tak awm ve thung a ni. CNA, CNF atang Pu Puitea an ruai a, kum 60 a kum zat chiah hi ka hre lo a, ani lah hi ngaihtuahna bul bal nei lo a, a rilru awm awm apiang sawi chhuahna tur hmun leh hun pawh thliar hrang thiam tawh lo khawp a, upa tawh nge a nih pawh kan hre lo. Tunah khanin HPOC Diau Hualngo ram an sipai hruaitu Pu Puitea a rawn sawi sel a, hei hi chu tha ka ti lo a, a rawn sawi sel a. Mi pakhat thu pakhat kan sawi dawn re re chuan an thusawi kalphung kan duh loh zawng a awm chuan kan duh lohna lai kha kan sawi mai tur a ni. An mimal thlenga va ngaih nep a va tih kha enge a mihring a mipa ngai lo zia a ni ka ti duh a. Chuanin hemi an news puanna re rengah hian HPOC deuh Hualngo ram ina CNDF an hlauh loh zia kan sawi theihna lai tam tak a awm rualin CNDF in Falam khawpui an lak hmain Falam khawpui kan lak chuan Tiau leh Rih kan run ang maw? An foreign hruaitu te tam takin kan hei lo a nia an foreign hruaitu tam takin a an sawi piah lamah. Chumi piah lamah hemi laipui an neih that zia te eng eng emaw thil tam tak an sawina lai hi awm a ni. Social media an auh chhuah danah hianin kei chuanin a fel zawk e, a tha zawk e tihna laiah hianin dah hrang viau hi ka tum lo a ni. Chu chu a rawn dah hrang ta viau kha thil tul lem a ni lo a, bakah a rawn sawi duh a nih chuan, a rawn puai au duh a nih chuanin rawn sawi mai se. A mimal thleng thleng a va tih chiam, dik taka sawi chuanin hruaitu pakhat an ni a, sipai a za, a sang tel training lo pe leh lo hruaitu an ni maw? Anmahni a tling lohna tam tak a awm ang, mipui sipai hruaitute zawng zawng a tling lohna tam tak a awm ang, chuti rualin tlinna tam tak an nei ve vek tho a ni. Ani Jimmy Ngaia hianin Burma ram mipui zalenna atanin enge a thawh ve bik? A te ang chian amah hi te ila enge nia in hriat maw? A sawi duh piah lamah rammu mipui sipai hruaitute hi an mimal a rawn sawi sel ta vak hi. Kei chuanin heng tiang te hi tih zen zen niin ka hre lo a, video ka siam re rengah kei pawhin mi ina an thusawi leh an thu kalphung a tha ka tih lohna lai te te hi ka sawina lai hi a awm thin. Mahse, mimal inbaih dan ang thleng emaw, an mimal eng emaw chiama va hmuhsitna ang deuh thaw ang chi emaw, kan aia upa emaw kan ai naupang ang chi hi kei chuan ka duh miah lo a ni. Chu chu a puitling zia pawn ka hre lo a. Chutih laiin Zofa Journal lah chuanin a ngial ang anin a ti chhuak ta hmiah hmiah mai si a. Tin, conference te an nei a, an conference na engkim te video coverage in an upload a lo nei a, an upload leh nghal a. Khang te kha lehlam pawl ten an lo thlir vek a, an lo hmu ve vek bawk sia. Chung zawng zawng te chu an chhiatpui ta chho ta niin ka hria a. Tunah hian Kan video siam reng rengah hianin tihianin an rawn react a, an rawn sawi pur pur a. Tuna Jimmy Ngayeina a rawn sawi kha a rilru kha Federal Democracy system a ni miah lo. Enge sual sipaina min lo awpna system angin a rawn thlir a ni. Conference an nei a, mipui chuanin an vui vai ang. Mipui chuanin HPOCDF Hualngo ram chungah vui vaina an nei ang. CNOCNDF chungah vui vaina an nei ang. An vui vaina hi sual sipai pawh an awm tawh lo. He ramah sual sipai an awm tawh lo. Hemi Hualngo ram kan tih leh CNOCNDF control na area ah Sual sipai an awm tawh lo, sual sipai an awm tawh lo, unau vek, mahni vek, tlangmi vek kan awm tawh, zohnahthlak te kan awm tawh. Chumi ah chuan an vuihvaina te an duh loh ang zawng te emaw, an duh zawng te emaw, an duh duh an sawi ang. Chumi sawi turin rai an nei. Chu chu a lehlam pawl ve ve atan pawhin lo dawngsawng thiam dan kha zir ve ve a ngai a ni. Chumi kan zir loh chuan mipui sipai hruaitutein Federal Democracy anga min kaihruaia ke penna mipuiah au pen a awm loh chuan sual sipai system angin kan kual reng dawn a ni. Tun anga miin Zohnahthlakte khawvelah kan parh chhuah theih nan tiin National rilru puin Zalen takin engtinge kan awm ang tia rilru kan neih laiin chumi chu in dikna pawh sawi suh u, in rai awm lo sawi suh u, buaina a pun lun ang. Sual sipaina min awp dan system ang zel kha thria a hun tawh. Chu tak chu a ni ina a rawn sawi kha thil teh dan pung hmang a ni lo a, news vanga sual angah khan a rawn kal ta a ni. News vanga Unau buai angah khan a rawn kal ta a ni. He thil hi a ni a nih loh chian zia chu mi awng hleia sual sipai sac kan tih hian social media avang hian tun thlengin ram pum thuneihna mipui chungah a lek kawh tihna em ni maw? Political chu political a ni, social media chuan thil thleng mek leh thil lo thleng Hemi thleng tawh leh lo thleng tur leh lo thleng thei ang chi hi social media chuan a pho lang a, mi rai, mipui ina rai an neih ang chi re re. Chu chu social media kalphung a ni. Social media vang hianin unau indo tih te chu chhuan lam vek a ni. Keimahni hruaitute hian kan tlin lo zawk a ni lo maw tihna lai hi zawhna keimah hian awm zawk. Tunah. Zofa Journal avang hian CNO CNDF hian an duh duh an unau an kap anga an kap dawn lo ang ni ta se a nih loh pawhin HPO CDF Hualngo ram maw Zofa Journal avangin an duh duhin an che kual lo ti ta se thil thei a ni lo. Mipui tling pakhat an nia, chutah pawh mimal thilin pawl a kal thei lo a, pawlah ngaihdan hrang hrang a awm a, chumi conference, chumi committee na thuthluk ina tha a tih ber angin thil a kal thin. Social media hi chu a ve lek chauh a ni. Chu aiin social media kan thusawi ah hian thu dik belh chian teh fung dik a ni tawk em tihna lai zawna hi social media ina ethic ina a buaipui tur leh a kalpui tur zawk chu a ni. News hi kan puang tam lo. News kan puang tam lo a, kan puang ve chhunah thulakna te kan nei ve a, kan chiang a, finfiahna kan nei ve thlap thin. Miin in news hi a dik lo min ti nih chuan a dik lo a ni tih a finfiahna a proof-na an nei em? Maw? Keini chuan a finfiahna kan lo nei viau mai thei sin. Social media ina a chhiatpui kan han tih hi chu Pawl pakhat organization nunna inlaksak thilah hian thil ni thei a ni lo. Hmaan atang policy thil awm sa vek a ni. Matupi Mindat operation ah unau inkahna a lo awm tawh. Chumi kal zel leh Arakan policy Chin state-a rawn kalpui zel leh heti lam hnam dang thuneihna duh lo policy ina a rawn hrin chhuah zel thil a ni. Zofa Journal thu thuin CNOCNDF hian chet an la an tih chuanin CNOCNDF hi an nawi hle tihna a ni tihna lai zawn a kha a nia. Mipuiin conference-ah chuan an duh duh an sawi thiang. An sawina rai khup bo sak tur kha khami system kha tumen kan duh lo. Chumi duh lo avangin mipui hian an neih thil, an nunna an thap a, an seng a, an tuar a ni. Mipuiin CNO, CNDF chunga an vuihvaina tam tak an lungawi lohna an sawi ang. Chu chu CNO, CNDF hian an lo in adjust anga an lo thli fim ang. Hmanah chuan mipui hi kan chungah hian an lawm lo ngai lo va, engati nge an lawm lohna chhan, enge an duh, enge an beisei maw? Chu chu mipui sipai intiina an zir tur thil a ni. Social media hi a mawhpuh ang chi hi chu maw a society a khawte zia a lutuk tawh. Tunah Mizoram tlem han sawi ta ila, Mizoram kawng a chhia a, Mipui hruaitu in a tih tur a tih loh chuan mipui an vui vai thin a. Kawng a chhe a, an rak a, an duh ang zawng te an sawi a. Chumi chu kan tihsak ang che u mla in inthlan dawnah in candidate ah thu an au a, an campaign a. An sawi anga thil a awm lo thin avangin mipui an vui vai thin a ni. Chu mipui an vui vai thin chu social media chuan a lo lang khat ta a. Social media a lang avang khan mipui an thiam lo ve, an dik lo ve, buaina a pung lu nang e tihna lam kha a ni lo. Chung tiang ang rilru ngaihtuahna kan neih chhung chu mipui tan kan ding lo tihna ang a ni. Sorkarin a tih tur dik tak mipui chungah a rawn ti a, kawng a that chuanin heng tiang invuihvaina zawng zawng hi a reh vek zel. Social media pawh thil chanchin tha ngaihthlak tur awm chur chur zel. Chung tiang chiahin round chhung conference-na media kan rawn ti lang kha. Mipui sipai an tih tur dik tak an tih loh avangin mipuiin a phenah chhan leh vang tam tak sawi tur an rawn nei ta a ni. Chumi an lawm lohna chu an rawn sawi a, CNO, CNDF te an ti tur dik tak inthliarna awm miah lo, admitation felfai tak maw, a proof-na te ti piahna hmuh thei tur khawpin hna hmalakna rawn nei chiah se. Mipui vuihvaina hi a reh vek anga inangkhatna, intuktlanna a rawn awm chiah anga social media pawh chanchin tha hlir kha ngaihthlak tur awm tawh dawn tihna a ni. Chu chu an lo in adjust thiam lo takna laia kha buaina rawn awm phah zel zawkna laia kha a ni. Sual sipai system hi kan chhawm zel, sual sipai system hi kan lo do re re lo tihna em mi tih kha ngaihruatna tam tak a awm. Tunah CNO, CNDF lamin, HPO lamin chumi te chu an man aw an tih chuan Tunah CNO CNDF in civil an man, pastor lawma ka interview te an man maw an chhuah reh reh hleinem. Chumi piah lamah mipui civil tam tak an man tam tak sawi tur awm. Sawi tur a tam lutuk. Chung tiang chiin tunlai round chhung buaina chu chung tiang chu a ni. Lehlamin tehfung an neih chuan lehlamin tehfung an nei tawh. Social media vanga thil thleng anga kan ngaihna hi Kan rilru sual sipaina min awpna system sal rilru a ni. Mipuiin eng voice pawh an nei ang, mipuiin enge an duh, enge an beisei, enge an vuihvaina. Chumi in adjust thiam apiang chu leadership kan tih hi an lo ni ta a ni. Tunah hian CNO, CNDF te leadership an tlin lo piah lamah Federal Democracy kawng an ṭhelh chiang bal a. Tharum thawhna min an rawn nek a. Chutichuanin lehlamah chhan letna a lo awm ta a, a pawi lutuk a ni. Hruaitute hmun himah an awm a, command an pe a, nunna thapa tuara te sipai, sual sipai do tura rawn lut a te khan an silai hmawr hruaitute fel loh avangin an unaute chal zawnah an tin a ngai ta. A pawi lutuk a ni. Chuvangin, Jimmy ngaihah hian Burma hi u leh naute min hmangaih an tih hi za ah za hian kei chuanin ka ring bawl lo a ni. Kan tawrhna, kan harsatna, kan retheihna. Zalenna sualna kawng zawng zawnga tlang ram chhin hil ngatah phei chuan a hnu hma sawi thei tu nge awm? Mipui sipai ah pawh ni se. Engtinge news ka neih lovang? Engtinge zan enah news ka puan tur enge awm? Nge ka puan nge ka puan lo anga maw? Enge ka sawi anga? Ti hlir rilru ngaihtuahna buai ang chuan maw? Youtube a sum zawnna ringawt ang kha chuan thil hi Tawngkam fimkhur lo nen a tih chi lemin ka hre lo bawk a ni. Mimal thil a ni lova, public thil a nih vangin he thilah hi chuan inhmaizah vak hi ka tum lem lo. Chuti rualin ama mimal va sawisel chiam kha ka tum lem lo a, a tawngkam a hman dan re re hi fimkhur a ngai lo maw tih hi ngaihruat tur tam tak thil hi awm ve a ni. A thusawiah hian Thu dik leh a finfiahna a ngaihdan a sawi tam a, round chhungah kan hmalakna a rawn sawi a, a nih leh Jimmy ngaih ang hian round chhungah tuman hmalakna media te journalist te kal miah lo hian hmun himah kan awm anga, hmun him atangin chanchin kan rawn puang char char anga, hmun him atangin mahni ngaihdan theuh kan sawi dawn tihna em mi? A eng system chu nge kan siam that ang? A eng system chu nge kan phawrh chhuah tak ang? Maw? Quality kan nei lo vem mi? Tihna lai zawng i ngaihtuah tham tak awm. Quality nei lovin sul sipai system chu em mi kan kal char char dawn? A tuar tin an tuar churh churh ang a, mi pakhatin vanduaina a tawk ang a, pakhat atang pahnih, pahnih atangin pathum pali a kangkai chhoh zel ang a. Chu chuan kan tum ram a hliah a hlat tial tial ang a. Kan puan chhuah chuan buaina a pung lun ang, chumi hlauhna rilruin em mi ke kan pen dawn? A eng chu nge siam that ngai tihna laia hi round chhung ina kan phawrh chhuah thil zawk chu a ni. Chu lai atangin enge kan insiam that ngai, enge keimahni insiam rem ngai tihna lai zawn a hi a ni. Jimmy ngaih anga chu kan ti thei ve lawm maw? Va kal zawk a, rei pawh awm pawh ni lo, duh duh rawn sawi pawp pawp ang chi kha. Thil nih dan phung a ni lem lo ni, boruak unau round chung rilru nat lai leh nghal, tawt thu lah tam, belhchian dawn loh lah tam, rin thu lah tam, hmuh dan lah tam, hmuh dan te sawi sawi chi pawh a ni lo. Mizoram unaute min lo hrethiam ula, Mizoram unaute social media hei zatin kei pawhin an thlavang ka lo hauh tawh. Social media tam takah hian comment na han en ta ila Mizoram unaute chu smuggling ruihhlo duh lutuk ang khanin tam tak chuan an rawn chhuah a ni. Chu chu A lan dan atang em mi kan teh dawn? A chhungah enge awm? Tu nge ruihhlo rawn phur lut tu? Burma mi unau misual te an ni lo vem mi? Chumi piah lamah zel tang tual tha ang chi re re te hi maw sorkar kan puh vek dawn em mi? Ruihhlo chanchinah NGO zawng zawng yma te kan puh vek dawn em mi? Khawtlang kan mawhpuh vek dawn em mi? Thil hi a lan dan ringawtin em mi thil kan thlir dawn? Chung tiang chin Burma unaute awngah pawh thil kan sawi dawn nih chu kan zir chian hmasat a ngai. Kan zir chian hmasat a ngai rualin enge thil a lan dan ringawta thil sawi loh tur. Teh fawng tlak loh thil a tam lutuk. Chuvangin he Burma hnam buaina hi Mizoram tute emaw hian Mizoram an ti kangkai thei. Burma mi hian engtikah mah hmun dang a kangkai thei dawn lo. Manipur pawh Manipur a ni. Mahni awmna ramah a seng luttu an awm leh awm lo a zir zawk a ni thil chu. Hei hi fimkhur thiam a tha viau ka hria, Mizoram a him theih nan tiin duhsak ang takin ka rawn sawi a. Tunah CNA a rawn inrawlh a, CN CDF Hualngoram te chu an inhnuk dawk a, nimin piah lamah te ni sawm July khan CNDF sipai te chu an kir leh tawh a, Tiau an khuah an chhuahsan tih thu te kan hria a ni. Amaherawhchu tunah hianin khi lamah Falam Township chhungah CNA ten an kap mek a, unau leh unau an indo mek a ni. Heng zawng zawng bul atanga kan sawi sawi dawn chuan in lo la na ni maithei, mahse CDF Hualngoram lo pian chhuah vang hi ni. Hei hi awm lo sela hetiang inkahna, unau inkahna hi a awm kher lovang. Thil engkim mai hi lehlam side ringawt hi a rawn meh puh a. Heng tiang ang thil zawng zawng hi kei chuan vai kan vai pawl zawng zawng in en dik chiah ka ngai a. He buaina hi pawl pakhat vang pawh a ni hran lo a. Chin ramah Chin National Army, Chin National Force, CNA, CNF a ding tawh a. Tunah CNO kan tih Chin National Organization, National tih hi enge din kher a tulna tihna laiah kha lehlam atangin zawhna tam tak awm ve thei leh tlat mai a ni. Hualngo ram a din vangin he buaina rawn awm a ti a. CNO, CNDF hi ding lo se he buaina hi a awm lo vang tih kha lehlamah zawhna awm thei tlat bawk a ni. Thu lai takin ka thlir a ni. Chu chu thu lai tak a ni pawhin ka hria. Sai nei tawng pawh nei lutuk a rawn puang hi Mizoram youtuber pakhat tih atan chuanin thil mawi hnai lo tak niin ka hria. Chutichuan CNO, CNDF hian HPO, CDF Hualngo ram kha din kha a tan tir khan an phal lo va. CNO ina an phal lo ang chiahin CNA hian a tan tirin pawl dang din phal loin CNA ah hian hui vek se hnial thei tum an awm lo, ralthuam nei pawh an awm lo. CNA chiah khan ralthuam tha mumal a nei. Khati khan thil kha kalpui theih tho a ni. Mahse, freedom, miin zalenna a sual duh a nih chuan, kum tling emaw tling lo emaw zalenna a sual duh a nih chuan ama rai a ni, ama duhthlanna a ni. Tumahin ram buaiah an hnial theihin law and order an kengkawh thei lo chungah. Miin a zalenna atan hian a sual thei a ni. Chung tiang chiahin CNO, CNDF tein Falam khawpui an lak lai leh an lak tawh hnuah pawh rih leh tiauah damdawi inah pawh Mizoram an kal tlang a, an lut chhuak a, rih leh tiau bulah khawthlirah lian hna te an inchenchilh reng tho a ni. Tun hnuah Boruak rawn awm hi social media vang a ni lo, anmahni committee ina an thuthlukna thil zawkah ka ngai a. Thil tih awm ang lo tak, thuthlukna fuh lo tak ah pawh ka ngai a, anni pawhin fuh an tih bik ka ring lo a, unau inkah chiam hi. CNA a inrawlh lo a, Tiau ah Chinleng Council member ina an lak fel, Tiau ah awmhmun an khuar a, ram buai tan tir atangin Chinleng Council kaihhruaina hnuai a awm tih kan hre vek. An rawn kap a, an awm mai mai lai. Tiau lakna hian CNO, CNDF in rambuai tan tir kha chuan tharum nunna chu thisen te an lo sengin an lo kap ve mahse an la chuang lo. Mahse Chinland Council member in Pathian zar an rawn la. Chungtiang chiah in Matupi min datah pawh Chinland Council CNA leh CDF hian Matupi sual sipai te an kap nunna tam tak an seng. Mahse Chin Brotherhood te Matupi leh Mindat an lak khan Chinland Council hian an flag va tar kher kher an tum chuang lo. Mahse Matupi leh Mindat indona ah rambuai tan tir atang Chinland Council member CNA leh CDF pawl hrang hrang hian nunna tam tak an lo siam ve reng a ni. Chumi ah an va ti buaiin an va ti kher kher chuang lo. CNO CNDF in Tiau ah an la lo a tan tirin An lo kap a ni maithei, thisen pawh an lo seng a ni maithei. Mahse, helaiin unauten an lak fel tawh hnuah an flag va tar kher kher leh khami an va pawh thlak kher kher kha eng nge tul na awm? Miin an teh a nih chuan an tehna fung chen hmun dang hrang hrangah an teh dawn. Chutichuanin he buaina ah pawh hianin thil tam tak sawi sawi chuan pakhat a dik a pakhat a thiam a tih ang deuh hi thil a awm a. Inremna hi tuate pawhin kan duh a, unau inkah pawi kan ti a. He inkahna hi A tu vang mah pawh niin pawn ka hre lo a, policy that loh vang ber a niin ka hria. Sual sipai te han phakar mi awnghlaia te a naute han sual phakar zia chu. Taingenah sipai zasarih chuang an rawn kal a, CNA leh CDF te an lo dang a, sipai sawmnga chuang an thia ralthuam tam tak an lo la a, July ninga khan a ni a, tun thla a ni. A la rei lo. Chutichuanin an kir leh vek mai a ni. Unau intihbuai chhung hian sual sipai hian rawn thelh leh rawn Tia buaina rawn siam hi a tum lo. A inthiar fihlim daih a, unau leh unau hi inkap ral thak se, chumi hnuah thathawhin aw tih rilru puin tai ngena rawn kal kha, mualpia rawn kal kha tam tak chu thi leh hliam awm mahse an inhnuk dawk leh vek a ni tam zawk kha. Tunah Tidima sual sipai te hi rawn che se, hmun hrang hrangah jet fighter ten rawn bomb se, Halkha sual sipai te rawn che chiam se, Kali atangin sual sipai te rawn lawn chiam se, unau indona hi loh theih loin a tawp anga, loh theih loin tangruala mipui venghimna sual sipai kah leh kha a ngai dawn a ni. Chumi policy chu sual sipaiin an hriat ve vek avangin u leh nau inkah hian a lawm ber chu sual sipai te an ni. Tunah Hualngo ram chu District in awm suh se CNO CNDF in an ti thei. Zanet ram pawh District in ding hrang suh se tiin CNO CNDF in an ti thei. Chuti rualin an duh bik dawn lo. Duh dan a in ang lo theuh a. Chuti chuanin mipui thuneihna ram sawrkar puitling a awm hma chu tharum hmangin mahni duhna hi tih puitling tumin unaute nunna inlaksakna hi awm lo hram se, hei hi thil tha ber niin ka hria a keimah chuan. A chhan chu round chhunga awm kan ni a, round chhungah hianin kan tuar ve a ni. A pawi kan tihpui a ni. Mi mittui, mipui harsatna te kan hmu a, pawi kan tihpui a ni. Jimmy Ngaia pawh khanin CNO CND a pawh a rawn sawisel tho. Lehlam lehlam chu a rawn sawisel ve vek a, amah erawh chu dawt thu kha a tam lutuk a ni teh dan fung dik lo kha. Policy re re kan sawi dawn hian heti khawpin CB lam pawh CC lam pawh kan lo kawm nasa a, Kan kawm nasa a, policy chungchang ah hi chuanin sawi vak pawh a ngai lo a, anmahni sawi mi kan youtube channel ah te tam tak thlir nawn tur a awm reng a, keini chuan news kalphung, news kal dan hi kan la buaipui chhunzawm chu a ni a, mipui ngaihdan te kan la interview chhunzawm chu a ni a. Ani chuan policy chungchang a rawn sawi ah pawh khanin chumi vang chumi vang ti i ringawt te kha thil nih dan ber kha a ni lo a ni. CNO CNDF pawhin helai Chinleng Council in ramri an lo lak fel hi an lawmpui anga an thik vak tur thil pawh a ni lo. Awmtlang an duh nih chuanin Arakan pawhin CNA Paliwa awmtir phal rawh se an thawhpui a ni. Matupi min data te awmtir phal rawh se an khawpui lakna. Chuti chuanin helai Tiau leh Ria pawh an awmtlang vek ang. Awmtlang vek se, unau inrem se, inpumkhat se kan duhpui hliah hliah zawk a ni. Amaherawh chu helai helai bik awmtlanga midang u leh naute khap a, duh duhna laia kawng lo bawlawk kual ang chi ang kha chu thil kha a fair ber em tihna laiah kha lehlam tan khan zawhna tam tak awm ve thei leh tlat chu a ni. MSU chungchangah han sawi ila, MSU phenah tunge awm kan tih chuan CNO CNDF William Vanthawngthanga a ni a, Lalnunmawia a ni bawk a. FIR min han theh lut a, FIR min theh lut kha March thla khan a ni a, March thla khanin hemi ruihhlo chanchin vel kha ka sawi nasa a ni. Khami ruihhlo chanchin ka sawi khan Hawngzali chungchang kha ka sawi a, chumiah khanin Burma atanga a rawn luh nasat zia te, heng tiang te hi Mizoram atangin tanrual dan te awm lo em mi, Mizo fate kan chhiat vekna tur thil a nih hi tiin ka tlang au ve a. Chutichuan mi hrang hrangin vona te ka tawk a, ka thlavang ho a hnekin Mizoram Organisation, NGO, pakhat MSU miauh khanin FIR rawn theh lut a. Mak hi ka ti khawp mai a, mahse a ho lem ka ti a. Ka thusawi a viral na ah leh leh mipuiin a an chhui chianna leh an zir chianna a ni a, Pathian remruat a nih dawn hi tiin ka ngai pawimawh lem lo a. Chu nili khanin MSU President nen kan inkhawl a, kan inbia thui tak kan ti ti a. Aw FIR in theh luhna chhan kha eng nge? tia a hnam thil u leh naute kan buai thei e an tia Mizoram boruak thil ka sawi ngai lo va. Keini chuan Burma u leh nau thil leh ruihhlo chanchin kan han sawi a, chumiah chuan hnam buaina thil a awm dawn em mi? ka ti a. Chutichuanin in duh lohna lai tawngkam te ka lo nei nih chuan rawn puai au ula kan lo en dik ang chu ka ti a. MSU President pawhin tha takin thu a sawi a, kei pawhin tikhan kan insawi a, kan rawn zawng anga kan rawn pe dawn che nia tia tun thlengin inpiak tih awm chuang lo a, a englai kha nge FIR an theh chhan tih ringawt kha bang bo ve ang reng khawp mai a. Chutichuanin thil kha a rawn kal zel a, helai tunlai Tiau leh Rih vel unau inkahna chungchangah a hmun ram ngeiah ka awm a. Chutichuanin Mizoram Aizawl Police Station atangin Cyber Crime Thilin min rawn call a, thuawi takin ka zu kal a, thil awmzia te kan han hrilh a, kan han sawi ho a. Chutah chuanin inhekna te pawh a lo ni a, thil tam takah khan ka video te a finfiahna ngeina ka post na lai ang te pawh kha Min delete tir a, ni e ka tia thuawi takin ka delete a, finfiahna video te pawh ni se. Engmah ka thil ka news siamah khanin dawt a ni tih ang chi emaw, thu dik lo a ni tih ang chi emaw pul puai auh tur kha an hre bik lo a ni. Chutichuan Mizoram Police te pawh kha an fel a, min lo tantu tam tak kha an lo awm ve a. Mahse Mizoram Police chuanin an hruaitute thu angin piang kha an niin a, FIR a an kalpui ang tur thil kha a lo ni a. Anmahni mimal ang tak zawng chuan huatna chhan tur pawh ka nei lo a. Chutichuanin zan khat kha lock up ah khanin ka awm ve a. Khami FIR Police Station a kan kal boruak ang chi kha chu ka sawi vak dawn lo a. Ka tih kha kan duh tawk mai anga kan sawi duh ber zawk a chu MSU leh tuna Mizoram YouTuber pakhat Jimmy ngaih avang hian Mizoram ah hianin hnam buaina hi a kang kai mek lo maw tih hi ngaihtuahna tam tak hi a awm ve thei a ni. A awm ve bawk a. Chutichuanin thliar bik kan nei lutuk te, dawt kan sawi tam lutuk te, mi video kan reaction ang chi chu thukhat ni se, thil detail ang tak ni si dawt tam lutuk ang chi kha chu Ram hran hlak kan nia, thil tih chi a ni lem lo a ni. Chuan Mizo tawng chungchangah kan lo tawng feh lo deuh te pawh a ni ang a, tawng hi an ang lo va. Chuti chuanin theihtawp chuan kan inzir ve a, Burma ah chuanin Mizo tawng hmang te hi niakchiap kan lo ni thin a, tawng chungchangah pawh zirna kan lo nei tha lo a. Khang tih ang hrang hrangah tunah theihtawpin Mizo tawng ngin news te eng eng maw hi theihtawpin kan han bei chho ve a. Jimmy ngaia pawh khan tam takah lo ngaihmawh deuh te pawh a ni anga, dang pawh pawl dangin anmahni tawng chibil ina an tawng te, kawl tawng ina an tawng zawng zawng hi kan hre leh thin si lo. Kan duhlian tawng news kan hriat awm chhun hi thil sual ta vekah hian kan ngai thin a, chu chu thu kan lak fuh lo thinna laiah hi a ni. Tawng chibil hrang hrang ina an thusawi zawng zawng te enge a kawh tum ang chi te hi kan zir chian a, kan zir vek a ngai a ni. Thu kan sawi dawn rei reiin. Tunah hian Mizoram Mizoram NGO emaw mimal emaw thil vangin Mizoramah buaina a kangkai thei a. Keini Burma a Mizo te hian inlak hran hi kan tum ngai lo. Mizorama kan kalin khawtlang NGO, YMA ah kan hmin mai a. Pawl a hran pa din chiam kan tum lo a. Mizorama kan awmin kohhran awmsa kan lawi mai a, kan hmin mai a. A hran pa a kohhran dina inkhawm hrang chiam ang chi hi kan ni ve lem lo a ni. Chuti chung chuan Burma a Mizo te fa u zawk kan nihna ah fanau zawk thiam chan tir reng ah fa u zawk zilh hau reng hi inthliarna nei nun lutuk ang chi NGO leh mi thenkhat ina an kalpui hi thil nih dan phung a ni em tih hi kan in en let ve hi ngaiin ka hria. Mizo a inpawm lo hming hrang hrang nei te, Mizo a inpawm lo a hranpa a Mizorama organisation, association hrang hrang NGO rawn din ang te hi tute nge an nih? Mizo ah kan inpawm an ti maw? Inpawm si engati nge Mizoram NGO pakhatah hian an luangliam ve theih mai loh? Kohhran mi kan nih chuan KTP awm, khawtlang NGO nih chuan YMA awm an rintlak tawk a ni. Engati nge chin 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 emaw, hnam bil ang zawng emaw, Zomi tih ang zawng emaw lo na la lo hram se kan sawi duh taka chu. Mizoram ah chuan engati nge organisation thil reh reh hi kan pawmpui thin loh. Pawmpui thin lo te kha tute nge an nih? Ka ngen duh pakhat chu Mizoram te hian Mizo Mizo na in na takin kal se. Chuti a nih loh chuan Mizo ah hian tumah an luangliam seng lo ang. Kan naupan laiin sikul kan kal thin a, A thiam thei apiang hi lawmman an sem thin a, chu chu ball pen leh hemi paper hi tlem engmaw zawng lawmman hi an pe thin a ni. Tlema naupang na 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 chuanin lawmman dawng kha a hlut leh hlut loh zia kha kan hre lo a, a lawmman kha kan teh fung thin a. Lawmman pakhatna la turin beih rim em em hi a ngai a, mahse lawmman pakhatna lawmman lah hi kan nu leh kan pa pawhin kan mamawh an lei vek tho a. Enge tangkaina tih hi rilru a awm ve a ni naupang rilru ah chuan. Chung tiang chiahin hnam inpumkhatna ah pawh Mizo Mizona ah Kal lova eng emaw ah chi bil hrang hrang Mizoram chhungah tam lutuk anga thil zalen taka thil a kal zel chuan Mizoram atang chhung vek hian chu pawl atang vek hian a Mizoram mi leh sa ngei atang hian buaina a rawn kang kai thei a ni. Chuvangin zpm sorkar hun lai a ni a Mizoramah a tan hle ngaiin ka hria. Mnf hun laiah hian tiang boruak hi awm lem ngai lo a ni. Boruak sa ang chi ang te hi awm la, zalen takin tumah inthliarna awm lovin Mizo Mizona in thil hi a kal thin a. Tunah zpm sorkar lai a ni a, zpm pawh hianin nasa takin a ai tha leh zualin hmalakna rawn nei se, chuti a nih loh chuanin Mizoram hi a buai anga ruihhlo ah thil nen hianin thil engkim mai hi Mizoram bawk hian ni saseng dawn ni. Chungte avang chuanin kan inven thiam tawn hi a ngai hle in ka hria a, thahnem ngai takin thusawi dan te kan han thiam lo a, ngaihthlak dan te min lo thiam sak ula. MSU in thliar bik nei lutuka thil a rawn kalpui leh sai bik nei lutuka rawn kalpui leh hemi An thuchhuah pawh dawt thu hlawm hlak. FIR chanchin pawh Manipur thil a nia, Burma thil Myanmar nen inkungkaihna a nei lo tih ang chiah an lehkha rawn ziah mai te kha. Police station ah awm ka nia. Manipur chanchin pawh ka puang ngai vak hek lo. Kan puang ngai vak hek lo, kan puana chu enge Burma chanchin Myanmar chanchin a ni. Chumi kan sawi ber pawh chu thil tho chu a ni. FIR nen inkungkaih zel thil kha a nia. Hnam bil te te ina an han kalpui ang chi, tawng chi bil emaw an chi bil vawrh tumna lutuk ang chi ang hian keini Mizo fate fa u ten kan lo pawm thiam vek lai a zawnah hian min pawm thiam ve lo thin zawkna lai hi thil hi Adjust na hun tam tak hi a la ngaiin ka hria. Chumi ah Mizoram NGO emaw mimal in ah sai nei lutuk a thlir bik nei lutuk a thil a rawn kal fo hi. Hei hi Burma a Mizo fate rilru intih nasak theihna thil tam tak a awm. Burma hi kan buai reng dawn lo. Kan tram reng dawn lo. Nakinah Mizoram te nen inpumkhatna kalpui a, a tui tui leh a phur phur a tur chu keimahni vek tho kan ni. Chung tiang chiahin a thahnem ngai tu tu ber pawh kan ni vek a. A eng emaw hma hma thil hriat chian hma i lo inhmuh sakhi ringawt te pawh kha a inhekna a fimkhur loh thlak thil deuh em aw tihna lai hi ngaihtuahna a awm a. Chuti a nih loh chuan sai bik nei lutuk ang chi emaw Burma mi an nia Mizoram an rawn kal a, citizen nihna pawh an nei lo va, dan lo a awm an ni a. Chuvangin tiin thliarna rilru neiin zel tan tir emaw ang chi ang rilru tha lo tak kan lo pu a nih pawhin chu ina a nghawng chu an ni teh engati nge an tih ve loh tiin mipui hian an rawn chhui zel tho ang. Chu chuanin tuna Mizoram ina a hmalakna te NGO yma ina thahnem ngai taka raltlan a lo chhawm dawlna zawng zawng ang chi te pawh hi inninna leh inkhamna leh inpumkhatna tihchhiatna a ni anga tuna Mizoram leh Burma u leh naute ina inpumkhatna beiseina lian tak hi a keh chhe vek thei a ni. Chumi Feeling rawn puak keh tur Mizoram a rawn puak keh tur thil a chu kan lo inthlit fiam theih nan sai bik nei suh se. NGO pawh hian sai bik nei suh se. Mimal leh politician ho pawh hian sai bik nei lutuk suh se tihna lai hi ka ngenin ka chah duh a. Chuti a nih loh chuanin Myanmar a Mizo fate kan rilru a na zo ang a, kan tum ram a hlat lutuk phah ang a, Mizoram sawrkar rorelna thar rawn awm turah hian beiseina kan nghat ta zawk lutuk palh ang tih te pawh hi a hlauhawm a. Chuvangin dawhthei takin, zalen takin ka inhriatthiam tawn hi ngaiin ka hria. Mizoramah sual sipai, Burma sual sipai an rawn kal, an him. ZRA u leh nau an kap a, a indo thin a, Burma sual sipai an do ngai lo. Mahse Mizoram an rawn kalin ZRA pawh an him a ni. Chuti chen tunah CB leh CC pawh a intithiam lo a, a member chhungah inhmuh thiam lohna a awm a, Mizoramah inthliarna awm miah loin an him tlang vek a ni. Chung tiang chin media pawh Mizoram chhungah sai bik nei zawng zawng, mahni chi bil zawng zawng ang chia thu vawrh thin ang zawng zawng thlengin Mizoramah an awm a, zalen takin an him a ni. Chutichuan Mizoramah in ang khat vekin Mizoram dan leh dun a awm a, chutichuan sai bik nei miah loin Mizoram chuanin a en laiin a kaini Burma-a Mizo Thu lo post thin ang chi. Keini kan thusawi tlem te maw? A finfiahna nen pawhin dawt pawh kan ti lem lo. Dawt awm nih chuan keini pawn a finfiah kan ngam a, chuti khawpin keini fimkhur tak leh thil takin mipui voice nen hianin ke kan pen lai mek a. Keini lo hmuh theih loh a FIR lo theh bik ang chi. Keini zalenna, kan zalenna min rah beh sak tum, thliar bik nei lutuk, saih nei lutuk ang chi anga NGO thenkhat leh mimal ina an kalpui ta vak hi thil fuh ber leh a nghawng kal zel tur hi ngaihtuahin thil tha ni lem hianin a lang lem lo a ni. Hna tawng sual te emaw te a lo awm thei a, khang tiangah khanin thirtute min lo hrethiam ula. Hemi MSU ina an rawn kalpui chungchangah leh helaia Mizoram ih Mizoram unaute thenkhat Burma buaina, hnam buaina an inrawlh thuk lutuk leh awm ang lo chin thil a nih dan phung ni lem lo lutuk ang chi anga hma lakna an rawn nei zel hi thil tha niin ka hre lo a. Chumiah chuanin Mizoram unauten Burma lam u leh nau thil kan sawi dawn a nih pawhin fimkhur takin i pangai takin emaw a nih loh pawhin an hruaitute thleng hian va kawmin va interview ang chi emaw nei ta zawk se. Chuti a nih lem loh chuanin thil hi a kal sual ve thei tlat mai a. Ram khat leh ram khat kan la ni a, Zo hnahthlak te kan inpum khat theih nan nation building kan tih hi a awm theih nana tunah hianin Mizo Mizona in kan han kal a, Chin in kan han kal a, Kuki in kan han kal a ti hianin chung tiangah chuanin fimkhur tak zelin ke pen ho ila, hma la ho ila tih hi duhsak takin ka sawi duh a, chuanin news round chhung chanchin te Tam tak mipuite nen pawhin ni se tih tur hmabak tam tak kan nei kan rawn puang chhunzawm dawn a, chung te angah te pawh ni se he he thilah hian remna leh muanna awm se, HPOCD a hual ngo ram te an hmalakna ah fel lohna te an nei ang, CNOCND a pawhin fel lohna te an nei ang, chung tiang chian pawl dang pawhin an nei ang. Chung tiangah mipui voice ngai pawimawh theuhin a tha ber tur Federal Democracy kan duh a ram leilung fate Ina kan beisei thil a hi kan inngaihthlak ngam a ngai a, chutichuanin kan insiam tha tawn zel anga chutichuan rah duam tak rawn rah turah ngai ta ila sawi tur tam tak a awm a, khati khan an duh tawk phawt anga tantir atanga tawp thleng a min lo thlir sak avangin ka lawm e, a nih leh in za vaiin hun hman nuam ule a nih leh phawt le.